Awle, thlirtu te ka lo lawm leh vek cheu a, tun tumah chuanin hei news rapthlak pui pui hriat tur awm chho nuk reng a ni a, kan Zoram chhung pawh han thlir kual ila maw kan rin phak bak news rapthlak pui pui hriat tur awm chho nuk reng a ni. Tikhan kan video hmasa te pawh kan rawn tarlang tawh a, hmeichhia maw Mizo nula pawngsual rawn a ni a, vai pali in an suam a ni a, chemte nen khan an vo bet a. Tunah hian pakhat an man tawh a, zum a thiante pathum erawh chu police ten an zawng chho mek a ni. Heng vai ho hi khawiah nge an awm ang maw? Tunah hian Mizoram chhungah a bikin Aizawl khawpui area AMC area hianin an lo biru reng angem? Hriat a chak awm tawh khawp mai a, Mizo hmeichhia pakhat chang a ni lo a, tikhan mi hrang hrang maw an dawr kual phawt a pawisa an pe a, chemte nen tikhan a hnuah pali velin an vo bet a, an pawngsual zui thin a, pawisa pawh an laksak leh vek a ni a, kan hriat hnu vek a ni. Chuan pakhat an man a hi tunge a nih, khawi lam mi nge a nih kan ngaithla zui anga, chumi hnuah hetiang ang buaina tho hi maw hmun dang a lo thleng tawh te, an hremna nat bik zia te pawh ni kan thlir ang. Kan pawngsual an pawngsual rawn a ni a, tichuan zanin khan A pawngsual tute zinga mi pakhat, Iqbal-a kum 20 Karimganj a mi man a lo ni ta a. Mizoram Police ten an man a, tichuan MZP hruaitute pawhin an chhui zui ngar ngar a, awmna te pawh an lo hria a. An thlen hmain Mizoram Police lamin an lo chet khalh a ni kan tih tawh kha. Khatiang khan dinhmun a ni. Aw, a lawmawm khawp mai a, maw Iqbal-a a ni a, umm vai sual ah dim dim vak hian ngai lo a ni. Umm tikhan kan Mizo hmeichhia te ah eng ang mi pawh ni rawh se, maw inzuar pawh ni rawh se, ah zep thu cheng lo KS pawh ni rawh se, dikna, right, maw chanvo kha a nei ve vek, an nei ve vek a ni tih kan hriat a ngai a ni. Hetiang kawngah hian a bikin Mizo ah tlangval Mizo mipa thenkhat te ah tawngkam kan bei na mah mah thin a, maw phur tawk chiah ni chu vai chhe bula lo inzawrh te chu kan han ti thin a, comment na tam takah te pawh hmuh tur a awm thin a ni. Amaherawhchu ah kha kha chu thu hran daih a ni maw kha kha ah ih khami avang khanin ah kan va thiamin maw khami Khalai subject bikah kha chuanin va sawi zui vak tur kha a awm hran chuang lo, an duhthlanna ah khan dah mai lo awlsam a ni. Amaherawh chu khami an indawr piah lampanga maw in force a by force a tia pawngsual tharum hmanga duh lo chung an an sual tawh kha chu a dan a dang tawh a ni tih kha kan hriat a ngai. Khatiang dinhmuna an din hnuah kha chuan maw Mizo mipa te hian kan chhan tur a ni dawn lo mi, kan au chhuak dawn lo mi Tih hi kan in hrilh hre pah a, kan insawmna a ni nghal bawk a ni. Mizo hmeichhia te thlavang kan ho loin maw vai thlavang va ho ngawt tur hi kan ni em tih te pawh hi kan hriat a ngai a ni. Amaherawh chu thu tha kan hrilh anga maw eizawnna dang eng eng emaw thawh theih te neih chuanin a theih tawpin ka lo tanpui ang che, hma ka lo lakpui ang che kan ti thei a nih phei chuanin a lawmawm hlei hlei a ni. Tih angah khan tawngkam kan han bei na thei khawp mai a maw kan tawng liam puat zel mai a kha kha a lo dawngsawng tu tan ah hriat hahthlak deuh deuh hi kan neih thin a hetah hianin kan in enfiah hi a ngai khawp mai tikhan pakhat an man tawh a a thiante pathum erawh chu tunah hian la zawng mek a ni a an ni ho hi vai fing chalak deuh deuh an ni kan tih tawh kha chuanin hemi an tawm buk maw Mizo nula tam tak an lo hruai thlak fo tawhna an headquarters ve deuh reuh a hi. Hei tuna thlalak kan hmuh laiah hianin a awm a nia, helai kawng thlang ah hnim bawr velah hianin khami headquarters deuh reuh a kha a awm a ni. Tah hian zan reiah maw khung lai Aizawl ah let liam lampanga Mizo nula te khatiang a lo inzuar pawisa mamawh si te maw kha ka pawisa an tawk tar a tikhan an hruai thla a, an lo bum fo mai a, an lo vo bet a, an lo rik rap fo a ni tih hei tunah khan hre chhuak a ni a. A hma daih tawh pawh khanin hetiang tuna a rawn darh hluai hma pawh hian maw kan Mizo nula, kan Mizo hmeichhe thenkhat te zingah hetiang tawk hi an lo awm tawh mai angem? Maw an zak, an hlauin an sawi chhuak ngam lo anga an lo tuar tlawk tlawk mai angem? Tih thleng khan rilruah hianin a rawn lang uar uar mai a ni. Engpawh ni se, kan police te an fakawm thin khawp mai a. Reilo te an rawn chhui chhuak vat turah pawh ngai ila, chutih rualin an ni vai sual tak tak ho pawh hi hei tuna an tawm buk maw a hmun han en hianin an thlang fal raih raih khawp mai a, zanah phei chuan mina zawng an kal fo dawn lo a ni tih kha na chiang viau a ni. Kan police te an fakawm ṭiap ṭiap khawp mai, chawimawi an phu tak zet. Mi pathum te pawh chu reilo te ah an la man. tura ngaiin an la rek chhuak vat tura ngai ang. Chuan hetiang ang tho maw rapthlak dang pawngsual rawn thah zui chungchang hei Karnataka ah hianin a lo awm tawh a ni a, hei kan chhiar zuai zuai ang a. Karnataka District Court chuan hmeichhe pahnih pawngsual rawn a mi pakhat thattu mi pathum chu thi turin an chung thu a rel. March ni ruksa ni 25 zan dar kua vel khan tourist rual khat khan tourist rual khat Israel nula kum 27 mi homestay neitu hmeichhe kum 29 leh mipa pathum US, Odisha leh Maharashtra atanga lo kal te chu Karnataka a Hampi World Heritage tlawhin an leng a. Sanapur dil kamah an awm laiin bike a chuang mi pathum ten an rawn pan a. Silai an keng a ni. Heng mi pathum te hian tourist rual awmkhawm te hi pawisa chhuhsak pawisa chhuhsak tumin an dil a, anni hian an lo pek phal loh avangin heng mi pathum te hian kut an thlak zui ta a ni. Tourist mi pathum te chu dil ah hian an nam thla zui a, an zinga mi pahnih te chuan ral leh lam an inhloh kai a, pakhat erawh tuiah a tla hlum zui ta a ni. A rawn ti a, a rapthlak khawp mai, kan chhiar zel ang. Heng mi pathum te hian hmeichhia pahnih chu an pawng sual zui bawk a, kut an thlak hrep bakah an thil neih te an chhuhsak bawk. Na tuar mang ang takin an kalsan zui ta a ni. Tourist te hian police an pan a, thil chhui zui chhui zui nghal a ni a. March ni riat sani 25 khan misual te hi man an ni ta a ni. February 16 sani 26 hian District Court chuan heng mi pathum Malesh Sakumar leh Saranapan te hi thi turin a rel ta te hi thi turin a rel ta a, an vai hian pawikhawihna bul hnaia awm vek an ni e a rawn ti a ni a, a zia lo khawp mai a, pawisawi lo hmeichhe fel tak khanin hei kan hmu angin maw chhiatna rapthlak pui pui an tawng a ni a. ah tuiah a tla hlum zui bawk a ni a, khawngaihthlak khawp mai a tihianin ah hmun dangah chuan maw hetiang ang ah issue hetiang ang buaina ah chuanin thi turin chung thu rel a ni an ti hmak hmak mai a ni a, hei hi ah zep thu cheng lo a Mizoramah pawh hianin hetiang ang hremna awm ve tawh mai rawh se tih hi mi tam zawk maw Mizoram mipui tam zawkina tun dinhmuna an duhthusam a ni mek a, a chhan chu kan hmeichhia te kan Mizo nula tam tak te an dinhmun hi a der thawng tual tual a ni, lehlamah hnam dang vai kan tih te an rawn lut tam tual tual si a, chuvang chuanin rilru kan hman zoh pawh a ngai a rawn tih hi a dikna chen tam tak a awm a ni. Maw? Tiang a nih loh chuan thente erawh chuanin a dan ang takin inzawmna hi kalpui ni law law sela, chutiang a nih chuanin security tha tak hnuaiah maw engkim a inrelbawlna tha tak hnuaiah thil a kal thei ang tih ang chi te a khatiang thleng khanin a rawn sawi thleng tawh a ni. Mizo mipui thenkhat te hian a chhan chu tuna kan hriat maw news rapthlak pui pui ang hi a awm chho zut A awm chhoh zut tak avang hian khatiang rilru kha an pu hial tawh a ni. Chu chu enge in rilru a thawh ve dan kha lo sawi ula maw? Tam takin a an sawi hi tam takin maw entirna eh inzawnna pangngai takin kalpui lo lo rawh se Kristian ram kan inti a, a dik lutuk a ni. Amaherawh chu Kristian ramah pawh heng hi kan khap hlei thei chuang lo a, a kal ngaiin a kal reng tho si a, chuvang chuanin kan hmeichhia te an him zawkna turin a tha takin awm thei se chu an tih lai te pawh hi enge in hmuh dan kha lo sawi teh u. Maw thenkhat tena an support lo va, an lo sawi sel bawng bawk a nih pawn tun kan dinhmun atang chuan kha kha thil awm thei lutuk maw a la ni reng bawk si a, tah khanin ngaihtuahna thui tak kan hman erawh chu a pawimawh viau dawn a ni. Chuan hei tuna kan ngaihthlak ang chi te maw pakhat an man tawh a, pathum an la man lo a ni a, kha kha an awmna chin hria emaw eh eng emaw information lo hre ru kiau in awm a nih chuanin comment na lamah pawh khan lo sawi ula thuneitu te beng maw a thlen vat kha a pawimawh dawn a ni. Chuan kan video hmasa pawh kan sawi tawh kha a ni a, Mizo hmeichhia te Mizo nula hetianga zana inzuar lo thei lo a awm te maw Kha khanin hei lo hria ula a Mizo in Mizo pui te ngei lakah a in inzawrh pawn inzuar hram rawh u tih kha a ka ngen lawm lawm duh chu a ni. A nih loh chuan an Mizo pui te ni lo hnam dang kan tih hei vai kan tih te heng ho chu hetiang hi maw an thil tih duh zawng a ni nghal rup thin a chuvang chuan rilru nei takin A, in ti lo thei lo a nih pawn maw? A, damdawi ka mamawh a, eitur ka mamawh a, hna ka thawk thei si lo a ti a. A in lo kal chhuak leh thin a nih pawn hnam dang hi chu hnaih lo hram rawh u khawngaih takin chu chu kan in chah lawm lawm bawk a ni. Chuan tuna kan sawi ah khan enge in rilrua lo lan dan maw enge in ngaih dan tam takin a social media a chutiang chuan ni zawk tawh sela a van tha em a rawn tih sup sup a kha in lo thlawp nge a la tih chi lo ang Kristian ram kan ni a kan tih atan a mawi lo ve i lo ti comment lamah khanin in sawi leh luih luih dawn nia.